Deuteronomy, Bung sawmpakuana, Lalpa in Pathianin an ram a pek che u hnam Lalpan a tih bova, in luah a an khuaah te, an inah te in awm hunah chuan, Lalpa in Pathianin luah tura a pek che u in ramah chuan in tan khaw pathum in ruat tur a ni. Tualthat apiang an tlan luhna turin Lalpana luahtir che u ram chu hmun thumah in then anga, in ramri te in siam anga, kawng te in buatsaih tur a ni. Tin, tualthat chuta tlan luta him thei te chu heng te hi an ni. Mi a thenawm khawveng tun hma lama huatna pawh nei lem lova that palh apiang te, mi a thenawm khawveng nen thingkit tura ram kala thingkit tura a hrei han chek a, Hrei fang thlawnin thenawm khawveng chu vawmhlum ta ang te hi. Chumi zinga khaw pakhatah chuan a tlan anga, a him anga. Thisen phuba latu chuan a thin ur lin laia tualthattu chu a um a, kawng a thui avanga um phakin a va vawhlum hlauh dah ange. Tun hma lama huatna te lo nei lem lo a nih avangin thi awm a ni si lo. Chuvangin khaw pathum intan inruat tur a ni tiin thu ka pe cheu a ni. Tin, Lalpain Pathianin in pi leh pute hnena chhia lo chham anga in pi leh pute pek a lo tiam ram chu a pek cheu a. Lalpain Pathian chu hmangaih tur leh a kawng zawh fo tura a thupek zawng zawng tuna thu ka pek cheu hi in pawm a. In ram chu a tih zauh chuan hemi khaw pathum tiam lovin in tan khaw pathum dang in belh chhah leh ang. Lalpan luah tura a pek cheu in ram chhungah chuan pawikhawih lo thisen chhuah a awm lova, In chunga thisen a awm loh nan. Amaherawh chu mi in a thenawm khawveng a huat a, a chan a, a bei a, thi khawp hial a a vuak a, chumi khaw zinga pakhata a tlan chuan an khaw upa ten mi tir sela, chuta ta chu va hruai sela, tihhlum turin thisen phuba latu kutah hlan rawh se. In khawngaih tur a ni lova, in tana tha turin Israel ram ata pawikhawih lo thisen chhuahna chu in tibo tur a ni. Lalpa in Pathian in luah tura a pek che u ram, in luah tur rama a hmaa an lo phun tawh in thenawm ramri chu in sawn tur a ni lo. Mi a khawlohna emaw, a sualna reng reng emaw hretu pakhat chu a tawk lovang. Hretu pahnih ka emaw, hretu pathum ka emaw a thu in tih ngheh tur a ni. Hretu fel lo takin mi thil ti dik lova a puh chuan, An inkhinnaah an pahnihin Lalpa hmaah, chumi huna puithiamte leh roreltute hmaah chuan an ding tur a ni. Tin, roreltute chuan ngun takin an dap ang a, tin ngai teh, thuhretu chu hretu der a nih a, a unau chu dawta puh a nih chuan, a unau chunga tih a lo tum ang chuan a chunga inti tur a ni. Chutiang chuan inzinga thil tha lo chu in ti bo tur a ni. A la awm hote chuan an hria anga an hlau anga, tun hnuah chutiang thil tha lo reng reng chu inzingah an ti tawh dawn lo nia. In khawngaih tur a ni lova, nun aiah nun, mit aiah mit, ha aiah ha, kut aiah kut, ke aiah ke a ni ang.